I fa lakah chuan i thlirna leh i ngaihhlut zawng ang chiah kher kha phut ve suh. Pahnihna, an ngaihdan chu a dik lo hul hual tiin hnial suh. Ngaihdan awm ve thei a nih thu pawmsakin ngaihdan dang awm thei hrilh tel mai rawh. Pang pakhat chu a hreh chung chung a patea bulah an riah tir a. Chu zan chu a tana zan rap thlak ber a lo ni ta a ni. Naupang pakhat chu a cousin tlangvalin zana dawr kalpuiah a sawm a, a duh lo va, a nu chuan, Han kalpui rawh i u thu te i hnial mai mai a lo ti a. Chumi zawha thil thleng chu rap thlak tak a ni. Nu ber chhuak turin a fanu chu kawmthlangpa a pu bulah a dah dawn a, Naupang chuan duh lovin a tap vak vak a, a nu chuan ben thawr thawr pahin, I pu in a lo awm hman che hi lawm hle ta che te a ti hlawk hlawk a, a kalsan ta a ni. Chu a pu chuan a nun a lo ti chhe ta vek si a.